Easter Monday, chawlhkar thar chibai leh vek ule. Pathian awmpuina leh hruaina duhawm tak changin Good Friday leh Easter Sunday te kan lo hmang liam ta a. He chawlhkar tharah hian Lalpa nen kan inpawlna turin Pathian thu harsatna karah lawm loh theih lohna tiin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Pathian thu Timothea hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn bung khat chang 15 atang hian lo ngaithla ila. Krista Isua chu misualte chhandam turin khawvelah hian a lo kal tih hi a rinawmin a pawm tlak em em a ni. An zinga misual ber ka nih hi. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Good Friday leh Easter Sunday kan hman liam takah khan Lal Isua chungchang kan ngaithla ber a. A chhan chu Lal Isua'n khawvel mihring zawng zawng ai a lo awh tawh avangin khawvel mit chu a chungah a fu lo thei lo va. Lal Isua thih chhan kha nang leh kei kan ni a. Lal Isua thaw leh chhan pawh nang leh keiin beiseina nung kan neih theihna turin a ni. Thawhhma hruaitu ni turin kaihthawhin a awm a, thawhhma hruaitu chuan midangte a kaitho thin. Chutiang chuan thlana mu tawh te pawh nakina la rawn kaitho turin a kaithotu tur Isua Krista chu thlana ta Kaihthawhin a lo awm ta a ni, Lalpa ropui rawh se. Pathian thu kan chhiar, kan ngaihthlak zawh chiah tak kha Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung khat chang 15 atanga chang 17 zawin a ni a. Lehlin tharah heti hian an ziak a, a fiah viau mai a, ka han chhiar tha leh teh ang. Krista Isua chu misualte chhandam turin khawvelah a lo kal tih hi a dikin a va pawm tlak em? Kei hi an zinga sual ber ka ni. Mahse, hemi avang hian khawngaihna ka dawng. Krista Isua chuan ka chunga a dawh theihzia a ti lang hmasa hi. Tun hnu pawha amah ringtu apiang chatuan nunna an nei thei dawn tih entirna a lo ni, tiin Paula hian a sawi a ni. Harsatna ringtuten kan tawk thin a, kan harsatna te hi a inang lo viau mai a, tun hnaiah zirna kawnga harsatna te, hnazawnna kawnga harsatna te, nupa kar chungthua harsatna te leh ngaihzawng leh ngaihzawng inkara harsatna te avanga phone call hi ka dawng ve leh zauh zauh thin a, a ngaithlatute zingah pawh kan inhrethiam maiin ka ring. Hetiang ang harsatna hi khawvela kan awm chhung chuan a bo dawn lo, a chhan chu harsatna a awmna khawvelah chu harsatna tawng tur chuan kan lo piang a, mite angin harsatna kan tawn ve a lo tul thin a ni. A chhan chu khawvelin min pek theih chu harsatna a ni tlat. Chu chu chhan hrang hrang avangin a awm thei a. A chang chuan kan sual vang te ni thei a, kan vanduai vang te ni thei a. A, a nih loh pawhin kan luhlul vang te pawh a ni thei a, kan at vang te pawh a ni thei a, a chhan chu eng pawh ni se la, vanduai vang pawh ni se, heng harsatna te hi sawi sawi a kiang thei pawh a ni chuang lo va. A pawimawh ber chu hetiang harsatna awm reng chung leh tawng reng chung hian ringtu hi lawm lo thei lova a awm dan a awm a ni. Chu chu tawi tein ti hian kan sawi dawn a ni. Thuthlung hluiah chuan dan thua rawngbawlna a ni a, dan kha zawng thlap thlap a ngai a mihringin a tlin si lo a ni. Chutah tak chuan Isua Kristan dan tibang turin tisa lo changin bul min rawn tan sak a. A lo pian dawn khan engtin nge lo pian? Mihring chi a ni lova, Thlarau Thianghlimin a pai tir a tih a ni. Thlarau Thianghlimin a pai tir a tichuan tunge a paitu atana hman? Mari, nula thianghlim, virgin, tuma la pawl loh a ni. Tichuan a lo puitling a, baptisma a chan khan Thlarau Thianghlim chu a chungah a kokiah thu ro angin a lo fu a ni tiin chanchin tha ziak ten min hrilh leh a. Tichuan Jerusalem-ah lal a nihna ang takin a lut dawn a, a chuanna tur atana an thlan chu Sabengtung no tuma la chuan ngai lohna tih kha a ni leh a. A hun tawp, khawvela a hun tawp tak tak a hman lehna chu enge kan tih chuan tuma la zal ngai lohna leh tuma an la phumna ngai loh Arimathai khua mi Josefa thlanah khan an phum leh tlat a ni. Chutiang chuan Lal Isua khawvel chhandamtu tur lo pian chhuahnaah hian Thlarau Thianghlim laka mi, nula thianghlim pai, Thlarau Thianghlimin a kokiah thu ro angin lo fuh a, a luah a, a chen chilh a. Chu chauh a ni lova, Lal a nihna anga Jerusalem-a a luh dawna a chuan nan Sabengtung no tuma la chuan ngai lohna. An zalhna thlan pawh tumah an la zalh ngai lohna engkim mai a thar leh thianghlim vek kha a ni a. Chutiang tak chuan Pathianin a duh tui em em mai a, thianghlimna ngai pawimawh a ni. Lawm loh theih lohna kan tih lai taka chu han in en teh, Kohhranah eng eng a mun ina te i nei tawh thin ang tiraw? Rawngbawlna kawngah eng eng emaw chanvo i lo chang ve fo tawhin ka ring. Kei ngei pawh hi Pastor niin Pathian rawngbawltu ka lo ni ve a, kan zavai hian han inhnim ila, han inbel chiang ila, ani hi chu a fel tak tak a ni, a tha tak tak a ni an tih te pawh hi kum khat lek han awm chil ilang, ka rin ang a lo ni lo tih tur vek hi kan ni a. Mi famkim lo hlir kan ni a, mi sual a, tawnhriat hrang hrang inang lo sul duh a, hrang hrang inang lo tak tak mahni zawna eng eng emaw sualna lo tawng tawh vek leh lo khawih tawh vek hi kan lo ni thin a mihring te chu. Pathian ina min chhandamna tur atana a kawnga a thianghlim hlim leh a tha tha a fel fel a thlan lai khan Vawiinah hian nang leh kei hi a Thlarau Thianghlim min pe a. A Fapa thisena min sil avangin a Thlarau Thianghlim min pe a, Lalpa chenchilh nun kan lo nei ve ta ringawt mai a. A chung chuanna turin Sabengtung tuma la chuan ngai lohna a thlang a. A hringtu atan Thlarau Thianghlim, a paitu atan Nula Thianghlim a thlan lai khan Nang leh kei mi bawlhhlawh hi Lalpan kan chunga chuan a duh a, min chenchilh a duh a, kan chungah hian min nunchilh a, min chenpui a, kan nunah hian lalna leh thuneihna chan duhin Pathianin keini ang mitling lo leh mitlak tlai lo te hi min hnawl miah lo. A van ropui em Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu a ni. Pathian ina a chenchilh, khawvel tawp thleng pawha a awmpui tlat tur ni tur hian tlinna phuna reng reng kan nei lo. Chuti chung chuan khawngaihna avangin a fapa thisena a lei tawh, a fa atana a siam tawh kan nih avangin vawiinah hian nang leh kei hi Lalpan min chenchilh a, min awmpui a, min nunchilh thin a nih chu. Lalpa ropui rawh se. Tikhan Krista thisen a lei tawh i ni a. I nihna chu eng ang pawh ni sela Pathianin a fa atana a thisena a lei che i nih avangin i hlu a ni. Van Lallunghlui ni an tih te hi a dik em em a ni. Pathianin a fapa thisen ngata a lei i nih avangin i hlu a. Chuvang chuan harsatna leh a phurrit tam tak nen i awm a nih pawhin I harsatna leh i rilru hahna leh i manganna leh a nangmah ngei pawh i harsatna ina a delh chauh mek lai che pawh khan Pathian fa, Pathian ta, Korea ke i ni reng tho a ni. Chuvang chuan mi tlak tlai lo te Lalpan min hnawl lova min la pawm duh a, min la chenchilh zel mai hi kan van phu lo em. Chuvang chuan i chunga Pathian thatna leh a duhsakna zawng zawng che hi ngun takin ngaihtuah la, Lalpa ka lawm e tih mai hi kan tih tur a lo ni. Zirtawp angah khan i sual phurin Isua Krista chu kraws a khen beihin a awm a, i sual chu a thihchilh a, tichuan a thihchilh ringawt chuan a hneh bik lo em ni aw tih tur a ni, nimahsela thihna chu hneh a a thawh leh chiah khan. Lal Isua'n sual chu a hnehsak che a, a champion sak che a, a zarah hnehtu i lo ni. I aiawha sual chu a beihsak che avang leh a bitum sak che avangin, i aiawhin a beihsak che avangin Isua Krista zarah hnehtu i lo ni ta a. Chuvang chuan vawiinah hian Krista thisen avanga nun thianghlima nung thei, Pathian thuang zela ke pawh pen thei dinhmunah Kristan a thisenin a hring che a, Pathian fa chunglam hrin nihna tak tak changtu kan nih avangin vawiinah hian Lalpa hnenah lawmthu sawiin kan nun pumpui mai hi a tan i hlan let thar ve leh teh ang. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian i khawngaihna leh i malsawmna Krista tuarna kal tlanga kan chan zawng zawng te kan ngaihtuah hian kan lawm tak zet zet a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. I ta ni tura i hauh tlat tawh Korea ke te kan nih avangin vawiinah hian Lalpa i tan chauh a nung turin a tharin kan rawn inhlan thar leh a ni. Kan nun kawng vawiinah pawh min hruai leh la, kan ke kan pen sual loh nan, kan sawi loh tur kan tawng sual loh nan, kan lei leh ka te min ven sakin kan ke pen min ven sak la. Kan nun pumpui mai kan thisen zam zawng zawng leh kan taksa bung hrang zawng zawngah hian lalna leh thuneihna chang la, kan nun pumpui mai hi i tan nangin min hauh la, Lalpa min buatsaih la. A tharin min khawngaih la mal min sawm leh theuh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.